tunlai chu Nigeria buaina kan thlur bing ta viawa Nigeria hian kan hre to ngin US le an chanpui Nigeria sipai te chun tuna hian ma an sonin hna an changmek to ani ti kan hre to kha chuwang chuanin tuntum chu Venezuela ramlampang in hoi dai te ang kan lo hre to mai thaya Venezuela ram president Nicolas Maduro hi kum enge mozat kal to atang khan ruilo tol ruk na kunga hian ain nam noi nia hriat ani deuh tlat maya chu khowela ram changkang berle ropui bera kan ngai chu mai ani lo khovel ram sang sang te buena kara thel tu din hun le palai na thok thin US sun angai mo hle ani nikum lam atang khan US sun Venezuela ramle ache vela ruilo tol ho chu alo ve tran to chungho annor dar dan tele operation chi sang sang an nei na te chu Nigeria lam chanchin kan hoiwang khan kanon upload mai ri lova tuntruma ero chon kan soitong khan Venezuela president an hotupa ber chu an man ta ka wangin chu an man dan chanchin chu tuntrum chu kan ron soidon ani ni zan chu ka ngai to de mai maya USC omlo ta se khovel hi eng ang takin nge kan buayang ti hi karil ruwa alian khop maya kan soi photo thin angin tuna hen khovel thil ti thei shoi tu te chu mi buluk tak an nei kan hri ani Russia ni se an president Vladimir Putin khu ami zia tu te point kan hria Russia hi ral thum lama phechun US el phathei deuh tho ani to tin chu ti lain aram bullokami ram te naw Ukraine to tuna chun tiang hian ral pui be tak mek mevin a be me kan hi US me upon anin kara hian palai na ala thok fel hlei theilova tun thlengin hei akuma kum chu anin dota ani te kan hre thi chumai baga khovel ram lian thil ti thei mai China chun ma ron son zu le to a an president la kan hria Beijing tu chuak khi khovel hian angai chang thup to tlat ani chuti line Europe ate chuan englai point boina a om deuh reng boka a kha tokin tual chung mi te ka hlum boi na te helho te in rol na thuk tak chanchin te chu englai point chiar pe chung hi chiar tur a om ani hota chuti lai mekin Asia North Korea shoi tu pala khitiang khi ania a chanchin le a chevel chu khovel mittimim tu ani meka Central Africa khovela khomol billion berpola la khutiang khop khon buena achuak na sa kan soi tong khan Central Africa buena khu me mi mai thailo kum khwa tur ani ti chu alang reng ani Middle East atela englai point silai an lekhi ani bermaya akha tokin bom apuak dura ral plan an omrenga nu nau te nun na chu a hek reng ringot mai ni chutiang khovel kan ni lai chuan heng zong a boina hian US chuan thei topin ma ala thin ti chu kan hri anga heng awangte hian ngai tuana athuin US ramtan hianin abik takin Christian te chu thei to patong trai tur kan ni ti hi alang chiang le zol hle in ka thrin ani keni MIZO zinga te po ani na taka chuanin US shoi tu pa Donald Trump lodem ve pol te po kan om nok mai thaya akong le lama chun oila du wang ti angjong te athulo la te po kan om hengero hi chu a ve chau angania a be bom ania US hian eng oil po chu lo lata sila khovela remna le munna a thlenna chungchanga hian USC sumle pai seng saber ani le thau thin ti te hi hria ila a tha in ka hri ani thlatam tak chung chu US spy te chun Venezuela president Nicolas Maduro chu ache dana piang an lo thlir reng to thina Venezuela sarkar chunga source pakhat telin team ruat big pakhat te chuan kumsumrup pathum mi president Maduro hi khoi ange amut thin ti te enge e du zong ti tele engthum hnonge a hak du thin ti te chu englai point an en thlarenga sipai ho tu lu berber then khat te chuan aran vul te thlengin an lo en fia to ani
December thlatir lam khan operation absolute resolve tiavua mission roman na chu tifel aloni to a thatam tak chung uluk taka roman na le ensin na sang sang nei ani hnuah chu chu an puitlin ani chuta chun US sipai abik taka thuam te point Maduro chenna luna kongkhar te thlengin ensin na chu an nei to a Caracas khopuya President Maduro chenna in a house replica full size diktak te chu an siam ani hero man na hi call war atop hnuah mule ngai lo Latin America US sipai te inrol na danglam takle biru tak manga din ania US Congress chu ama in shetir na le inron khom na nei anilo achip chiar zonga tarlan ani to wangin sipai hau to sang berber te chun he special force an tho chu hun tur thaber ngai to pui chau chu an ti tur chu anita ani nili kalta khan chetna hun tha chu arunin hong ta chia US President Trump chun chet phalna chu ape thei to renga mase khuwa chu nga lumle hretle thlasik treu chum akian deuh hlekun chu athlang le ta ani kartam tak chung khan United States sipai te chu in peisa takin president ngakin an umto do thei takin president in anti tur ape khun chu an ngakani ti in sipai officer sangber General Dan Kane chun zirtopni khan news conference a soini President ne na aṭanga mi son tran tura thu pek chu zirtop ni jinglam khan aron thlengta he hun hi tunkar zirtop kalta chi akha ani President Trump chuan chetna hun thu chu achu aṭanga la sipai te na chuan operation chu tran ani thu apuang ta ani President Trump hian zan khat thil thua beipui hi thlak tan ani aṭanga darkar tamlo taka Fox le Friends News Channel aṭangin apuang chuakani nena an chan rolin General Kane chuan kan hne ani kan sipai te chu kan lompui hle ani vanei na le pathian mal somna kan changani ati Trump thu pek hi Caracas khopuya zanlai pelmalok khan ania sipai te hian zantam jok chu thimjinga operation hi kalpui turin hun an pe ani President Trump operation tran ani thu apuana tanga darkar ni le minute som ni chung zet vansang lama le leilama le tuipui tangin mission hi tran ania heti la hian mi pui zongjong kan thum hun theilo ti angchi in Washington le kovel mun sang sanga mi then khatte chu he until ti awang hian an lung oilo ve mek thung ram then khat roi tu te atangin social na thu chu social media sang sanga mu tur a ngala Brazil President Lula da Silva chuan Venezuela roi tu tharum thona aman ani chuan international community pumpuitan buena na sajok ain tanang ti alo om hle ani ati Trump chuan White House situation room atangin mission hi angai changa TV lama ero Florida a Mar-a-Lago klapa a advisor ten CID director John Ratcliffe le Secretary of State Marco Rubio te operation live stream athlir thung ani kan soi tongin tun nai thlaenge maza chung khan US sipai thami te chuan Venezuela le ache vela hian ruihlawa sum dong te ti chimit tuma beipui athlak na chu akalpui ngor hlea President Trump hian Maduro chu ruihlo tol ru le firfia ka apua helai bela ruihlo phurlu nia apu long te naw tam takte chu hemitruma hian asipai te mang hian asuchia ani operation absolute resolve chinchiana masaber chu vansang taka lantir ania zan khachungin USian thlona za somnga bomber fighter jet le reconnaissance plane tipo atho chu atir ngala zan khachung lekin he operation how tak zet le rorum zethian an target Venezuela vela ruihlawa sumdong longlian tak tak te chevel hi an hualbet man vekani
Caracas khopuya chuan tual chung huna dar ni vel chia chuan bompuak rina satak chu an hreta a khopui chunga chuan meikhu a chuak luya reporter Ana Vanessa Herrero chuan thom na satak bangsim rum thom ang mai te chu ka hria ani ti in BBC chu a hrila tukver zong te chu thom chuan angor ke veka Caracas khopuya chuan meikhu na satak chu vanlama a chhothim mupa chu chuan kanun dan zong chu ati kholo ngal vek ani bermai ti in a soibok Caracas khopui chunga meikhu na satak vanlama chodum ngun muto te chu kanchi ai veka khopui chung zona chuan thlona le helicopter te chu an thlok kwalin khoilai mun mai po chu chung thlona te chuan an veng vek ni mai hian ka hria ani ati heti hun aṭanga reilo te hian Caracas khopui chung zona thlona le helicopter thlok lai le bompuak na satak te hi video a pholan ani ngala social media po adar chak hle video pakata alan dana chuan helicopter convoy zinga pakhat chu Caracas khopui chunga niam te a thloka reilo te helicopter chu apuaka a alngal zuai lai po alangani dar somle minute somnga panga vel khan bompuak ri le Caracas khopui chunga thlonari awangte chuan kan hara kan chi ai ngal hlea indona rap thlak tak chu kan khopui chuan atok tamai ni in kan ngai ni ti in along hu ve tu pakhat chuan asoi BBC verify chuan Caracas khopui chevela mun sanga bompu na hnu mate kang mele meikhu chuana video engmaza te chu a enfianon le ngata chuti a enfiana chuan engmun nge bei ani ti chu chiang takin a hri ani tun thlengin Caracas khopui chu munga bei ani ti chu an chiang to chungzinga chuan generalissimo Francisco le Miranda Air Base te La Carlota tia hriatlar airfield tele Caracas khopuin Caribbean tuipui apan na kongpui lian berber podla goira te po atelani US bay pui kuthlang na then khat chuan Venezuela air defense system tele sipai mun pui te chu akap fu nual ti chu official te chuan an puanga Trump hian mission tran ma khan Caracas khopuya chuan power pe chuak tu electric pe tu khol then khat te chu ti chiat masak phat tur ti thu chu apengeya engtin nge ma unlock ero asoi chiang lo aduang sia chuan Caracas khopui electric chom tu tamjok chu US sipai special forces on an shut down a hemi hnuah hi chuan an duang takin chet an la theita ani Caracas khopui chevel zong chu bompuak thom le silai thomin alu aṭanga la US sipai te chu khopui chunga chuan an luta ani anjinga hian US sipai top special mission unit allied delta force member te po antel ni in thudon na chona soya silai thatak tak an kenga President Maduro tomna thirkong khar chu suchiat angai point ti thua an mamotur thuam fam kim nena in thuam sa thap anni General Kane chuan beipui thlak tran ani hnu loka President Maduro omna mun hi an thleng ni in asoya Trump chuan he in hi Caracas khopui chunga sipai fortress kulpui lian tak nein a hual vel tlat chunga om ni in asoi chulai chuan Maduro sipai te chu in ringsa atin an lo oma chung sipai te chuan engpo thlengse an hotupa chu ven him tumsa takin US special forces chu min lo nga kani ti in asoi Maduro sipai te chuan kan kal ngei don ti po an lo hrelok ti te chu duty post an lo ven ngurdana chuan alang reng ani ati US sipai ten Maduro compound an thlen vele chuan an ni chuan silai met puakin US sipai te chu an ron kap tangala American helicopter pakhat chu an kap fuwa mase he helicopter hi him takin a tum le thaya General Kane chuan leilama tanga nor tu tur apprehension force big te chu President Maduro compound chunga chuan thlona aṭanga uai thlatur chuan a hrilta chu athupek an hriat vele chuan asipai te chu che dan tur an ruat lok sa ang thlapin an che chuak zuita ani ati
Maduro nupui silier floor su man ani vele Secretary of State Rubio chuan he thu hi lawmakers te a hriat tir ngala he thu hian Congress mi then khatte ro chu ati thin rim viau thung Nicolas Maduro hi danlova dictator ania mase Congress phalna nei lo le hnuah thil lo thleng tur atana ru man narin tlak nei lo sipai malak na kalpui chu ngai to na fim tak ani ti in Senate party shroi tu top Democrat chak smakar chuan soi tuntruma operation an kalpui tur hi Congress a hriatir na masa an pek chuan mission hi Congress chuan ati khailak theidon ni in Rubio chuan soya chu thu chu zirtop nia news conference neina khan thuthar the dar tu te chu ashil ani Trump chuan Congress hian an thil tum chu soi chu mai duna an nei atibok hei hi thil thalo tak ni in alang ti in thutlang komna a soinon le ani Venezuela President Maduro compound chuan US sipai special forces chu fim khur tak le fing zetin an luta Trump chuan Venezuela President tunaya asipai te ai ma Cuban bodyguard te arin zo ka wanga a chena compound ventir tu chuan a safe room chu tlansiat san atum ni na soya arang thai angbera biruk atum ngei ti chu asoini mase atan chuan US special force lak aṭanga biruk chu thil thailo tluk anita a asan chu second somli pasari vel chung lekin atlan lu na kongkhar chu US special forces chuan an bom chimhan vekani kumsang ni som pathuma president na sel tu thunei na sang tak nei shroi tu Maduro chuan impact du lota se US chuan athatangem ti zona chu Trump chuan thil thleng thei ani ati heti lai mek hian US lama chuan he operation awang hian an sipai pahnih chu ka hlum an ni ti in thu athang meka mase US service member pakhatma thi an umlova Venezuela sipai te po thunei tu te chuan thi le hliam an umem chung te chu engzat nge ti chu finfi ana fak an la nei lo thu an lo puang ve mek bok thla engemaw zat kal to atangkhan US chuan President Maduro an man theina na a omna ko mu thei tu hna chuan million somnga pek an lo tiam to a mase rei tak ngak le talovin tiang hian a special force chu atir chuak le ta zoka heng special force hian zan khathil thu leka an target Maduro tomna veng tu sipai zongjong te chu an khu khir ngal veka a chen na in room tam tak po chut sia sakin olsam te in Venezuela President Maduro le anupui te chu an manta ani zirtopni vek khan tual chung huna darli le minute somni vela helicopter mangin President Maduro le anupui te chu an phurbo tangala Department of Justice kuta an omta ani President tenu pahi arang thayang berin niwok lampan pui antuma US a hian an dan bot siat thu boy siam sak an ni beisai ani heti an ni nu paman an ni aṭanga darkar ni aliam hnuah chi chi hian Trump chuan khovel thiata President Maduro chu man ani thu apuanga he thu apuan la hian President Maduro le anupui te chuan American dikna le chakna fam kim chu an ma chhon thuai don ani ti in asoi US in President Maduro le anupui an man ti an hriat vele hian khovel hun sangsanga om Venezuela mi te chu lomin an awa President Maduro te nu pachen na mun Caracas khopuya ngei po Venezuela mi pui te chu an lom na kongzo thom chu ro pui takani US in he operation akalpui na chungchang le an chevel hi ram tam tak shroi tu te chuan an khir meka US in operation how tak zet le ro pui zet akalpui hi adik iti venge velo comment section lama iron thailang vele donia